Le tun tumah hian Evan Doctor Rohmingliana nena Pathian thua kan inkawmna chhunzawmna ka rawn nei leh dawn a. Tun tumah hi chuan Pathian thu sawm pek a dodalna leh Sabbath a dodalna sawichhiatna chungchang chhanna a ni ve thung dawn a. A hma lamah khan mithi te hian kan thih tawh hnuin thlarau nung kan la nei em tih chungchangah in hnialna kan ti mai dawn nge sawihona kan nei a, media kaltlangin chu chu part 3 na thlengin ka rawn chhang tawh a. A hmasain kan thu lo ngaithlatu tuna ka video lo thlirtu, a hma kan video siam lo thlir si lo te in awm takin thu hma han nei lawk tulin ka hria a in bo lutuk loh nan Evan Doctor Rohmingliana hian July, August chho velah khan nasa takin Seventh Adventist Kohhran hming te sawi riin leh keini Pastor hming te pawh rawn sawi ri nawk nawkin zirtirna dik lo, ramhuai thlarau chang, Pathian thu pawh sawi ve tlak lo ang hial khan min rawn chhuah a. Amaherawhchu thutak hla takah kan ngai chiah lova tir lamah kha chuan mahse ngun taka kan han ngaihthlak zelin A thusawi hi mi tam takin an lo la awi ve mai dawn niin a lang a, a chhan chu ani hi thusawi a thiam a, thil dik reng pawh dik lo angin a sawi thiam a, dik hauh lo pawh dik angin a lantir thiam a, dik reng pawh dik lo angin a sawi thiam a. Mi tam takin an lo awi ve mai ang tih te pawh a rin theih a. Mi tam tak a ti boral thei mai dawn nia kan hriat avangin thudik zawk han hailan ve hi, han tarlan ve hi tul a hriatna ka nei ta a. Keimah mimal thahnem ngaihnain ka rawn chhang a ni a. Sawiang khan part three thleng ka chhang tawh a, mithi thlarau chungchangah. Tun tum erawh hi chuan Pathian thusawm pek Pathian dan sawm kan tih leh Sabbath chungchanga Bible kala thusawi te rawn paihthlakna a ni ve thung dawn a. Kan sawi fo thin angin vawikhan mah kan la inhmu ngai lo a, hmaichhanah mimal taka inhuatna mihring lamah kan nei lo tih hi mipuiin min lo hriatpui ka duh a. Amah pawhin keimah mimal hi min huat na tur ka hre lo va, kei pawhin ka huatna tur ka hre lo. Amaherawh chu kan sawi chhan zawk a hi. Ani hian dik leh tha nia hriat te huaisen takin tawngkam duhthawh takin a rawn puang a, a rawn sawi a. Amaherawh chu ngun taka kan lo ngaihthlakin a thusawi reng reng ai hian Bible kalh a tam em em mai a ni tih kan hmuh si avangin a dik lohna lai rawn tarlan sak a, a dik zawk rawn tarlan hi a tul a kan hriatna avangin hei hi kan rawn ti ve mai a ni tih kha ngaithlatuten in lo hre dawn nia. Amah ngei pawhin a video ah khan ka thusawi hi hnial duh tan zalen takin ka inhawng a, a dik zawk min hrilh theih phei chuan lawm takin ka pawm thei bawk tiin a rawn sawi a. Chumi ni vang chuan tun tumah hian inthlahrung lo takin a thusawi dik lo lai te ka rawn phawrh chhuak ang a, a dik zawk te pawh ka rawn sawi lang dawn a ni tih kha min lo hriatpui dawn nia. Tunah a intiam ang taka a zirtirna dik lo chu simin a dik tak chu a pawm ngei beisei chungin kan thusawi te bul kan lo tan dawn a ni. Ama thusawi ngei lo ngaithla hmasa phawt teh ang. Part 7 thleng a awm dawn a ni. Khawvel lehlam leh Mizo khawvela cheng zawng zawng te hriat atana kan duh avanga ti kan ni a, a hnial duh ta tan zalen takin kan kan inhawng a ni. A dik lohna dik tak min hrilh theih phei chuan lawm takin kan pawm thei bawk. Lehkha kha a sawi dan chu a nia, a hnial duh tan zalen takin ka inhawng e. A ti a ropui khawp mai, kei pawh zalen takin ka inhawng tih kan puang nghal e. Tiang chuan tun tumah hian Chawlhni chungchang a bik takin Sabbath chungchang dik lo taka Bible kala a thusawi te rawn tarlan ka tum dawn a. A hmasain kan rilru te kan thu ngaihthlak a kan chian zawk theihna turin hei Kristian tam zawkin Bible a awm hauh lo, Bible in a serh tur pawh min zirtir loh. Sunday ni an serh a. Tin, keini ho hian Bible in a serh tura min zirtir ni sarihna chawlh ni, Hebrai leh Sap tawnga Sabbath tih an sawi a hi kan serh thung a. Chu chu ani hian dik lo hul hualah min rawn ngai a. Chumi chungchang a min rawn beihna chu tun tumah hian ka rawn chhan let tur chu ni dawn a ni tih kha in lo hre dawn nia. Vawi khatah a thusawi dik lo zawng zawng hi tum khatah ka rawn chhang zo vek hman dawn lova, darkar khat lek chhung hi chuan part 2, part 3, part 4 te pawh a ngai leh mai thei tih kha min lo hriatsak bawk dawn nia. A hmasa berin Pathian thu kala a zirtirna dik lo, ama thusawi ngei ama tawngkam lo ngaithla hmasa ila. Chu chu a hoten zawhna an zawh a chhanna a ni a. Sabbath hian thianghlim bikna a nei em? Ni sarih ni hian tih an zawhna a chhanna i lo en ang le. Aw khawp mai, pakhatna a serh thianghlim tih hi zirtawp ni tlai ni tlak atanga inrinni kan tih Sabbath ni tlai ni tlak thleng hi Sabbath ni chu a ni a, chu chuan thianghlim bikna a nei em tih zawhna a ni a. Bible kal hmangah hian hmun thianghlim a awm. Hun thianghlim erawh chu a awm ngai lo. Hun thianghlim a awm lo va, hmun thianghlim a awm. Chuvangin Sabbath hian zirtawm ni tlai ni tlak atanga inrin ni tlai ni tlak thleng hi a darkar emaw, a season, a weather emaw, a ni fang emaw hian a dang aia thianghlim bikna a nei miah lo. Ni dang nena in anga a ni chhuak pawh zirtawp nia chhuak tho kha a ni a. A hunin a ni a ni khua in thianghlim bikna hran pa a nei lo. Umm, kha kha a chhanna chu a ni ta a ni. Sabbath ni ni sarih ni hian thianghlim bikna a nei lo. Hun thianghlim a awm ngai lo, hmun thianghlim chauh a awm, a ti thin a. Tin, he ni sarih ni hi ni dang nen engmah danglamna awm lo a, thianghlim bikna awm lo a, a weather a a ni emaw, a season a a ni fang a ni emaw tiin duhthawh takin a rawn sawi nih kha. Tunah khan a thusawi ngei kan lo ngaithla zo chiah a. Pathianin hun thianghlim a siam lo a han ti a, Bible a awm ngai lo tiin a sawi nih kha. Pathian i han chhan tir tiang. Kei a chhan ngai lovin Bible in han chhang se thain ka hria. Exodus bung 20 chang 11 lo chhiar ang aw. Niruk chhungin Lalpan lei leh van te tuifinriat leh tuifinriat leh chhunga awm zawng zawng te chu siam a, Tin a ni sarih ni chuan a lo chawl ta si a, chuvangin Lalpan chawlh ni chu Malasawm a ti thianghlim ta a ni, an ti phawt mai a ni. Bible chuan chawlh ni chu Malasawma a ti thianghlim a ti tlat. Chawlh ni kan tih hi hun a ni. Chawlhkar khat chhunga a ni sarihna ni hi a ni. Chu hun ni sarihna ni a chu Pathianin mal a sawm a, a serh a, a ti thianghlim a ti tlat mai nih chu. A chiang khawp mai. He thu hi amah chawlhni siamtu Pathian ngeina a sawi a ni a. Lalpan chawlhni chu mal a sawm a, a ti thianghlim An ti hmiah mai nih chu. Unaupa Rohmingliana khan a ti thianghlim bik lo tiin a lo sawi a, nichin lawkah khan kan ngaithla a. Bible sawi nge kan awi ang Rohmingliana sawi hi? Tih hi ngaithlatute ka zawt duh cheu a ni. Petera te chuan mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk dawn an lo ti a, kei pawhin chu chu ka pawm a ni. Mihring thu aiin Pathian thu kan zawm a ngai a ni. Petera thawnkhat bungli chang sawm pakhatah hian e tu pawhin thu sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se ti a nia. Ani chuan Pathian thu angin a rawn sawi tlat lo mai a, ama ngaihdanin a rawn sawi a ni. Pathianin chawlhni a ti thianghlim bik lo tih ziak hi rawn chhiar thei se chuan ama ngaihdan a ni lo kan ti ang. Bible chuan a ti thianghlim tih a ziah tlat avangin ani erawh chuan a ti thianghlim lo a rawn ti si a. Chuvang chuan ama ngaihdan a rawn sawi a, Pathian thu a sawi lo a ni. Bible hi chhiar chhuak vek mahsela Pathianin chawlhni Sabbath A ti thianghlim lo tih ziak hi a hmu ngai reng reng dawn lo. A ti thianghlim tih chauh a hmu dawn a ni. Exodus bung 31 chang 14 lo en leh ta ila. Chuvangin chawlhni hi in serh tur a ni. Chu chu in tan ni thianghlim a ni si a, an ti leh chat mai. Tu pawh a ti ta. Israel an ni emaw ni lo emaw, tu pawh ti bawlhhlawh apiang chu tihhlum ngei ngei tur a ni. Tu pawh chumi nia hna eng pawh thawk chu chumi chu chipuite zinga ta tih boral tur a ni, a ti a ni. Heti laiah pawh hian chu chu in tan ni thianghlim a ni ti. Ni, day, kan tih hi hun a ni. Hun a ti thianghlim ngai lo tih chu dawt a lo ni chiang khawp mai. Zawlna Isaiah hmangin Lalpan ti hian chiang takin a lo sawi leh Isaiah bung 58 chang 13 ah chuan, Chawlhni bawhchhe lo tura kan i thianghlim ai duhzawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni chu lawmawm i ti a, Lalpa ni thianghlim chu Zahawm i ti a, mahni kawng zawh lo a, mahni nawmsak bawl lo a, mahni thu sawi lo a i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang, a ti. Helai hian Lalpa ni thianghlim a lo ti leh thlap bawk a ni. Evan Rohmingliana'n a thianghlim lo, a ti thianghlim bik lo a tih chu Bible chuan a ti thianghlim a ni tih a sawi a, Lalpa ni thianghlim a ni tih a lo sawi chat chat mai. Pathian thu chuan Ni dang aiin a ni sarihna ni Sabbath chu a ti thianghlim bik tih hi a lo sawi chiang em em a ni. Hengte hi unaupa hian a chhiar ve lo mini aw ka ti a. A dawt leh ah chuanin a hote zawhna a chhanna bawk chu Abela hun atanga Mosia hun thleng khan Sinai tlang hma lamah Sabbath an serem Tiin an zawt a. Anin a chhannaah khan Mosia hun thleng khan Abrahama te Mosia te khan Sabbath an serh ngai lo a lo ti chat mai a ni. Hmanlai Pathian mi Noah te Abrahama te Mosia te Isaka te Jakoba te hnenah khan Pathianin Sabbath serh tur thu a pe lo. Chuvangin Sabbath serh a ngai lo tiin a sawi a ni. Ama thusawi ngei lo ngaithla leh lawk ang. Chuvangin Sabbath hi thlalera Sinai tlang hma lam khan tu hnenah mah a pe lo. A sawi thahnem ngai deuh te chuan sawtah Adama pawn a hmang tih te, vanah Setanan a bawhchhia tih te thlengin a han belh chho va, Bible-ah ṭanchhan tur pakhat mah a awm lo. Deuteronomy bung nga chang thum. He thu pek hi kan pi leh pu te hnenah khan pek a ni miah lo. Tuna keimahni nungdam a la pek te awm te hnenah hian ni a pek ni ti a ni a. Khi khi chhanna pawimawh tak a ni. Abraham-an a serh lo. Sabbath awm hma mi te kha thuthlung hlui pa bik te an ni ho hlawm a, mi thianghlim an ni vek zawk a ni. Tih hi he ka chhanna a ni e. Aw, kha kha a sawi duh dan chu a ni. Kan pi leh pute hnenah he thupek hi pek a ni miah lo. Keini nungdama la awmte hnenah a nia pek ni a ti ta tlat mai. A Bible chang tarlan leh a rawn sawi dan a inmil leh ta miah lo mai ni. Tunah khan kan ngaithla a. A Bible ziah dan tak kan chhiar ange. Lalpa kan Pathianin Hore Horepah chuan kan hnenah thu a thlung a, Lalpa chuan he thu hi kan pi leh pute hnenah khan a thlung lo va, keini ho tun thlenga mi nungdama la awm zawng zawng te hnenah ngei hian a ni, a thlun zawk ni, tih mai a ni. Ani kha chuan he thu pek hi kan pi leh pute hnenah khan pek a ni miah lo. Tuna keini nungdama la awmte hnenah hian a ni, a pek ni tih khan a sawi mai a. Kha kha a thil chin dan thin a ni a. Tunah lo ngaithla leh ila, ama tawngkam ngei leh a Bible ami lo entawn ru aw, kan play leh ngat ang e. Deuteronomy bung nga chang thum he thu pek hi kan pi leh pu te hnenah khan pek a ni miah lo. Tuna keimahni nungdam a la pek te awm te hnenah hian ni a pek ni ti a ni a. Khi khi chhanna pawimawh tak a ni. Kha tikhan Bible ah chuan tihian a inziak a, Kan hmu thap mai. A ni erawh chuan kan pi leh pute hnenah khan thu he thu pek hi pek a ni miah lo, an ti tlat mai a ni. Hei hi Pathian thusawi kawi a thiam em em dan chu a ni a. Setana pawh khan Lal Isua ni 40 leh zan 40 thlalera beih tum khan Pathian thu dik Bible chang rawn la ve siin Bible chang lo nen khan a zawm khawm zaih zel mai a. Chutiang chu Evan Rohmingliana pawh hian a chin dan a nia. Bible hre thiam lo leh lo vawng bel ve lo tan phei chuan hei Bible ah chuan a ti a tih an sawi hmiah hmiah mai zel si a, awi mai kha awl viau a ni. Amah chu keini Bible lo hre ve tawh tu tan chuan A sawi dik lo kha chiang em em hian kan lo man zung zung si a. Tuna Deuteronomy bung nga chang thum thu a sawi kan ngaihthlak ah pawh khan thu dik tlem a sawi tel a, a bak kha dik lo in ama duh dan in a phuah vek mai a ni. Kha kha chaw a tur phul a hlauhawm ang in a hlauhawm a. Chaw ah hian min tur an phul chuan tur awm tih kan hre si lo a, kan ei a, tur kha kan thih phah tho dawn a ni. Chutiang bawk chuan tuna thusawiah khanin Bible-in a ziah loh ang chiahin a rawn chhiar a, ama ngaihdanin a rawn chhunzawm ta mai a. Khati ni kha chuan a hlauhawm em em a ni. Kan chhiar nawn leh ngat ang e. Lalpa kan Pathianin Horeb-ah chuan kan hnenah thu a thlung a, Lalpa chuan he thu hi kan pi leh pute hnenah khan a thlung lova, keini ho tun thlenga minung dama la awm zawng zawng te hnenah ngei hian a ni, a thlun zawk ni, tih mai a ni. Kan pi leh pute hnenah thu pekin a pe miah lo tiin a ni khan a rawn sawi daih mai a ni. Tunah hi chuan thu a thlun pui lo thu chauh a sawi zawk a ni. Chu chu kan hriat fiah a thain ka hria a. A chhan chu Mosian helai thua Israel fate zilhna leh fuihna thu a han sawinaah khan, Tuna nungdamte hnenah ngei hian Sinai tlangah khawpui ri nen kawl phe nen rawhtuina mei khu nen rap thlak thei ang berin Pathian a rawn inpuang chhuak a, khatah khan a dan leh thupek, thusawm pek te zawm turin thu a thlunpui a. Tin, Israel fate ngei pawhin an thlung ve a, Kan zawm zel ang, mitiawi tak kan ni ang, An ti thlap thlap a, chutia thu an tiam tawn zawhah ran thisenin an nem nghet thlap a ni. Khatiang ang taka thuthlun puina kha thlahtu bulte hnenah a la nei miah lo Pathianin. Tuna nungdama awmte hnenah chiah khan a ni, a thlun pui ni. Chu chu ni Mosian sawifiah tum chu. Chuvan nangni chu tuna dam lai ngeite hnenah hian he thuthlung hi thlun a ni a. Fimkhur takin inzawm atang tih a fuih duhna a thusawi kha a ni a. Khang Mosia te, Abrahama te, Noah te hnenah khan hetiang ang taka thu intiam tawna ran thisen a nem ngheh kha a la awm ngai reng reng lo a ni. Khatiang khan thu a thlung miah lo Pathianin. Amaherawhchu, khatiang ang taka thu kha thlunpui ni ve lo mah se, kha thuthlunga an thuzawm tur Pathian dan thusawm pek kan tih ang chi te kha leh hlimthla rawngbawlna ang chi te pawh Pathianin thu pekin a pe tho a ni. Noah te, Abrahama te khan Kan ti zel ang e tiin ran thisen a nem nghetin an thlung ve lo mai a ni zawk. Chu chu ni kan hriat tur chu. Abel-a hun atanga Abraham-a hun inkar chhunga Pathian mite hnenah khan khatiang taka thuthlun kha awm lo mah seng kan sawi tawh ang khan Pathianin thupekin a pe vek a ni. Psalm 78 chang nga lo en tai langin, Jakob ho zingah dan a ruat a, a chiang em chu? Chung chu thlahtute hnenah thu pekin a pe a, a ti chat mai. Anni chuan chung thu chuan fate hnen an hriat tir turin thangthar lo la awm tur, naupang lo la piang tur te chuan an hriat theih nan chung te chu an thaw a, an fate an la hrilh chhawn zelna turin a ti a ni. Chu thu pekin a pe a ni. Evan Romiliana khan thlahtute hnenah khan thu pek a pe miah lo, a ti ringawt mai. Mahse Bible chuan thu pekin a pe a ti. A thlung an thlung ve lo mai chauh a ni. Thuthlung an siam ve lo mai a ni zawk a. Mahse Pathianin khang dan tho kha an zawm turin thu pekin a lo pe vek tawh. Chuvang chuan Evan Rohmingliana hian Bible thu hi a lo kalh thin a. Helai Deuteronomy bunga chang thuma kan pi leh pute hnenah a thlung lova a han tih kha thu dik a ni. Noah te, Abrahama te, Mosia te hnenah khan a thlung lo Thu a thlunpui lo ka ti ang zawng ka chuan. Tin, kan zawm zel ang mite awi tak kan ni ang tiin an in a intiam ve bawk lo a, ran thisen nem nghet bawk lo a ni. Mahse Pathianin thu pekin a pe. Chu chu kan hriat tur chu a ni ta a ni. Tichuan, kan hriat fo tura chu Adama thlah Setha Khami Setha thlah kal zel Pathian fate leh Kaina thlah khawvel fate kha an awm thin a. Khawvel fa Kaina thlah te kha chuan Pathian dan leh thupek an zawm ngai lo a. Abela unau Setha thlah Pathian mi kal zel Pathian fate tia koh kha chuan Pathian dan leh thupek an zawm zel a ni. Abrahama thleng pawh khan Mosia hun thleng khan tih hi kan hriat a tha hle a ni. Psalm 5 chang riat lo en leh tai langin, A thuthlun chu kumkhuain a hre thin a, chhuan sangkhat thlenga a thu lo pek chu. Abrahama hnenah a thuthlun leh Isaka hnena chhechham chu chu vek chu thuruat atan Jakoba hnenah a ti nghet a, Israela hnena kumkhaw thuthlung atan ti ve leh ta a ni. Sinai tlanga Israel fate hnena thu a thlun hma hian Abrahama hnenah Pathianin thu a lo thlung tawh a, chu chu serhtan thuthlung te kha a ni a. Chumi piah lamah chuan Pathian dan leh thupek zawm turin thupekin a pe bawk a ni. Khang tho kha Sinai tlanga Israel ten ran thisen nena nem ngheh thu an thlunnaah khan an thlung tel leh tho a ni. A inang vek a ni. Chuvangin Bible hian hetiang hian fiah takin Min lo record sak thlap a, a dan leh thupek zawm tura a pek te chu thuhmun vek a ni tih hi kan hriatthiam a tha em em a ni. Chuvang chuan Abrahama te khan Pathian dan leh thupek te an zawm avangin Sabbath pawh an serh ngei ang tih kha thil chiang sa a ni. Genesis bung 26 changa i lo en teh ang aw. Abrahama chuan ka thu awi a, ka thu hril te, ka thu pek te, ka thu ruat te, ka dan te pawh a zawm avang khan a ti a ni. A chiang kelh kawlh hle mai. Evan Rohmingliana khan thupekin a pe lo an ti ringawt a, a lo pe nasa mai Pathian hian. Sinai tlanga dan sawm zawm tura Pathian leh Israel ten thu an thlun hma fe khan Abrahaman ka thupek, ka thuruat, ka rorel leh ka dan te pawh a zawm a lo ti thlap tawh a ni. Chu chu Bible record chu a ni a, hei hi unaupa Rohmingliana hian a chhiar ve lo em yang aw ka ti a. Abrahaman ka dan a zawm a tih chuan danah khan Sabbath chawlhni a tel vek. Chuti ni si chuan Sabbath pawh a serh ve ngei ang tih chu hriat sa a ni tawp mai ni. Tehkhin nan Pastor PL Biakchhawna Tahan-ah a lo kal a. A lu pawh a lo tel, a ban pawh a lo tel, a ke pawh a lo tel. Tih duat duat a ngai lo va. A kawr pawh a tel, a kekawr pawh, a pheikhawk pawh tih pawh a ngai lo. Pastor PL Biakchhawn ata han a lo kal tih chuan khang zawng zawng kha sawi ngai lovin a kim vek a ni. Chutiang bawk chuan Abrahaman ka thupek, ka thuruat, ka rorel, ka dan te pawh a zawm a tih hian a Sabbath pawh, uire suh tih pawh, milem be suh tih pawh tia sawi duat duat a ngai lo. A kim vek tih kha kan hre tur a ni. Chuvangin, Pathian thu awih hreh luat tuk avanga Noah te Abrahama te Sabbath serh loa va rin puh ngawt mai a kha thil dik a ni lova. Evan Rohminglianan a phut ni a lang a chu Abrahama'n Sabbath a serh, Mosia'n Sabbath a serh Tih ziak kha zawn hmuh an tum a, khatiangin Bible-ah a inziak kher lo. Chutiang bawk chuan Abrahama'n Pathian dang a nei lo tih ziak kha hmuh va tum se a awm kher lo. Abrahama'n ruk a ru lo, Abrahama'n tual a that lo, Mosia'n ruk a ru lo, Mosia kha a ui re lo. Tih ziak te hi va zawng teh se, a hmu reng reng lo ang. Chutiang ziak a awm loh vanga ui re, ruk ru, Sabbath bawhchhia a va puh ngawt kha thil dik a ni lo. Pathian mi, Pathian ṭi mi, Pathian thuawih te an nih avangin Noah te pawh, Lot-a te pawh Dan lo anga an thil tih te khan an rilru ti na thin a lo ti a. Chuvang chuan Abela hun atanga Mosia hun thleng khan Pathian mi dik tak te chuan Pathian dan leh thupek zawmin a chawlhni Sabbath pawh an serh vek tih kha a chiang a ni tih kan hre tur a ni. Amaherawh chu Aigupta rama Salah kum 130 zet mai an tan lai erawh kha chuan Sabbath kha an serh thei lo niin a lang a, a chhan chu nitin leirawhchan an siam a, Pharaoh-a'n bawiah Salah a man a, a chhawr a, Sal leh bawi ni chung khan Sabbath an serh thei lo a ni. Amaherawh chu sal leh bawi an nin atangin kalhlen kut thisenin an tlan chhuak a, tuipui sen an kan hnuah Sinai tlang thlen hmain Sin thlalerah khan mana a rawn tlak tir a, Sabbath an lo bo sal tawh zawng zawng te kha a hriat nawn tir leh theihna turin niruk chhung mana tlak tir a, a ni sarih ni takah mana tlak tir ta lo a. Chu mana tlak loh ni tak chu khawvel siam tira Sabbath ni, ni sarih ni kha a ni tih min an lo hriat thiam theihna turin Pathianin ruahmanna a rawn siam sak a ni. Chuvang chuan Sabbath hi Pathian mite chhinchhiahna atan pek a ni a. Siamtu Pathian Jehovah chibai bukna ni atana serhhran leh malsawm tih thianghlim a ni bawk a, eng hun lai maiin a ral ngai dawn lo tih hi kan hriat a tha a. Abela atanga Mosia thleng khan ni an chhiar a, kar an chhiar a, Thla an chhiar a, kum an la chhiar vek a ni. Kum khat chu thla sawm pahnihin a siam a, a thla chu chawlhkarin a rawn siam leh a. Chawlhkar chu ni sarihin a rawn siam leh a ni. Chuvang chuan chawlhkar te an nei a, thla te an nei a, kum te an nei avang khan englai maiin Sabbath hian awm loh lai a nei lo tih kha chiang em em a ni. Tin, Petera lehkha thawn bung hnih chang sarih chang riatah thawn pahnihnaah khan Lota mi fel mi sualte awm dan hur tak avanga lungngai em em a chu a chhandam ta a. Chu mi fel chuan zinga awmin a mitin a hmu a, a bengin a hria a, dan lo anga an thil tihte chuan an rilru fel chu nitin a tina em em si thin a, a ti a. Chuvan Noah te hunah te, Lota te hunah te khan inpawng neng neng khawvel lo khat a, dan pawisak lohna in khawvel lo khat tawh. Chu chuan dan a awm a ni tih kha ti chiang a ni. Dan lo ang an thil tih ten an rilru ti na a ti. Awle, a chiang tawk hlein ka hria helai ah kan cham rei mah mah a, a reng reng thuah kan ti teh ang, a thu hrimin te pawh ti ila. Sinai tlang hma lama mi Moses te Abrahama te Noah te kha Pathianin a dan sawm zawm turin emaw Sabbath serh turin emaw thu lo pe lo pawh lo ni teh reng sela a ni tihna ni lovin kan thu a fiah thei nan tehkhin thuah ta sela tih hmangin han sawi fiah ta ila. Anni hnenah khan Sabbath serh tur thu a lo pe lo te a lo nih phei chuan anni kha kan va thik thei lo. An tan zawm a tul lo a ni mai. Keini erawh chu Sinai tlang thuthlung thlun tawh hnu apiang kan ni a, tlang auin min khalh a ni. Anni kha chu tlang auin a khalh lo pawh lo ni ta se, kan va dem thei lo. Keini erawh chu Sabbath i serh tur a ni tia Sinai tlangah thu a thlun pui hnu apiang te kan nih vang khan kan tan chuan chhuan lam a awm ve lo reng reng. Hmanlaiin Mizo pi leh pu te nunah lo nei mi te an ni a, kar kawng sat mi te an ni a, Lalin emaw VC in emaw in tinin naktuk nilai thawh tanah kar kawng sat a hnatlan theuh tur a ni a, a thawk lo in awm chuan a thawk lo chhungkua chu cheng za run turin ni ang tih an lo au ta a tehkhin nan tlang au au hre reng sia Nilai thawh tan nia zin lui tlat leh hnatlang duh lo kha chu thiam loh chantir an ni anga run tur an ni. Amaherawh chu tlang au a au hma, thawh tan nia te thawh leh nia te lo zin bo hman daih tawh kha chu kha dan khan a huap thei lo. Kha thu pek khan a huap lo va, an run thiang lo a ni. Chutiang deuh chiah chuan Sinai tlang hma lama Pathian mite zawng zawng kha Pathianin a dan zawm zawm turin emaw, Sabbath serh turin emaw thu a lo pe ve lo a lo nih chuan anni kha thiam loh chantir an ni thei lo. Sinai tlangah Pathian a dan sawm a rawn puang a, aw kaiin lungphek pahnih a kut zung tang ngeiin a ziak a, inzawm ngei ngei tur a ni. A rawn ti tawh a nih si chuan, kha tlang auin a khalh ho zawng zawng kha chuan, chu Pathian chu kan Pathian a ni tih kan ring a nih si chuan kan zawm ve mai kha kan tih tur a ni. Chu chu kan hriat a tha awm e. Hmanlaiin Aadhaar card an siam ngai lo. Motor intlan chhawk tih te pawh kum li nga hma lamah khan a la awm ngai lo. Mahse tunah motor intlan chhawkna dan SP in a puan chuan thuneituten an puan chuan zawm mai tur a ni. A hman kuma mite pawh an ti hleinem tia hman kuma an tih loh lai huna mite va thik ngawt thei kha a ni lo. Chu chutiang chu a ni. A darkar te pawh kum 20 hma lamah khan kan siam ngai hleinem. Mahse tunah chuan sorkar in a introduce tawh tlat a. Khami tih lo chuan office dawr dan te lo buai tawh a. Dan a lo awm ni chuan a hman kumah tun hmain an ti ngai hleinem kan pi leh pu te zawng zawngah pawh tia a dar siam a ngai lo. Motor in tlan chhawk tih a tul lo lo tih ve ngawt a kha thil tih chi a ni lo a ni. Chutiang bawk chuan Mosia te Abrahama ten Sabbath an serh hleinem, keini pawh serh ngai lo, lo ti ve ngawt kha a chi chuang lo ang. Amaherawh chu kan sawi leh sawi hnu, Mosia te Abrahama te kha Pathian dan zawm mi an nih avangin Pathian dan an zawm chuan Sabbath an serh tih kha a chiang a ni tih kan hre tur a ni. Tehkhin nan mi ti kher kher ten a ziak a awm kher hleinem an han tih tlat thin a hi thil a thlak tak a nih dan a awm a. Vawiin tlaiah Civil Hospital ah Lianin Fa kg thum leh a chanve a hring an ti a, an rawn sawi hian Lianin fa kg thum leh chanve nau a nei a nih chuan a kei chu a rai tih ziak pawh awm si lo ka awih lo, lo tih muk muk kha a at thlak viau ang. Mi nau a hring kan tih chuan thlakua nau a pai tih kha chu thil chiang sa hriat sa a ni. A rai tih ziak pawh awm si lo, ka awih lo. Lo tih kher kher ka ngai lo. Chutiang ang chiah chu a ni. Abraham-a'n ka thupek te, ka thuruat te, ka rorel te, ka dan te a zawm a tih chuan tualthat suh tih kha a zawm tih ziak a awm hleinem. Ruk ru suh tih kha a zawm tih ziak a awm hleinem tia lo zawh khut khut a tul lo. Ka dan a zawm a tih khan a huap vek tawh. Aw, ka lai ka i duh tawk ang. Tin, Israel te hnena thuthluna kha keini tan a ni ve lo. Sinai tlanga thuthlung pawh kha Israel te tan chauh a ni, Israel te tana bik a ni. An la ti leh ta zel a. Evan Rohmingliana pawh hian chu chu a rawn tan dan a ni a. Amaherawhchu Deuteronomy bung 29 khan chang 14 ah he chhechham leh thuthlung thu hi in hnenah chauh thlung ka ni lo va, vawiina Lalpa kan Pathian hma ding te leh tuna kan hnena awm ve lo te hnenah pawh hian a ni an ti leh chat mai. Israel la dam lai te tan chauh a thlung pawh a lo ni bik lo. Tuna an hnena awm ve lo te tan pawh khan thlung a ni tih a rawn sawi chhuak a, Bible-ah chiang takin kan hmu a ni. Chuvangin Pathian thu-ah mahni duh lai lai, a hei chu Israel tan a nia ti a, mahni duh lai lai hei chu kan tan lo tih ngawt kha a chi lem lo vang. Israel te Pathian zo hi kan be ve duh a nih si chuan Khang Israel te hnena a puana kha kan tan a ni tih kan pawm ve tur a ni. Amaherawh chu serhtan dan te, ceremonial law kan tih dan te sep ho inthawina leh thil hlan khatiang nepnawi ho kha chu hlimthla rawngbawlna kha chu Isua Kraws a thih khan puanzar a thler rual rualin a tawp tawh a ni tih kan hria a ni. Khang kha chu kan zawm a ngai tawh lo a, Israel te tan pawh zawm a tul bik lo. Amah chu Isua kha Messia ni tih an pawm tlat lo vangin anni chuan tun thleng khuan dan te sep te pawh kha an la zawm a ni maithei. Moral law kan tih thusawm pek kan tih erawh hi chu Israel te an ni emaw, Gentile kan ni emaw kan zawm vek chi a ni a, chhunhan pakhat pawh bo thei lo a ni tlat a ni. Amaherawh chu Sabbath hi Juda te hnenah chauh pek a ni tih hi unaupa Rohmingliana hian a lo sawi thin a, ama tawngkam i lo ngaithla teng. An awm thei lo. Thuawi lo vanga mi sal atang an ni a. Chuvangin Sabbath hi Israel mi ta liau liau a ni tih hi Bible-ah Exodus bung 31 ah vawi thum a awm. Ezekiel-a bung 20 ah vawi hnih a awm. Vawi nga tawp a inziak a. Umm. Israel te tan bik liau liau a ni. Serhtan te tan bik a ni te an ti thin a. Keini Juda ni ve lo tan a ni ve lo tih te hi a ngaihdan a ni tlat mai. Hetianga kan ngai dawn a nih ngai chuan Pathian thuah hian chan pakhat mah kan nei lovang. Sabbath hi Juda te leh Israel te tan bik liau liau a ni tih hi Bible-ah tlar khat mah a awm lo. Hetiang ngaihdan hi ngaihdan a thlak tak a ni a. Amah chauh hian hetiang ngaihdan hi an nei ni lo a, a ngaihdan a ngaitu hi Kristian tam tak an awm ve tho a ni. Amaherawh chu Pathian thu hi chik tak leh thuk zawk a ngun taka Thlarau Thianghlim awmpuina nena kan zir a ngai a. Chutiang kan zuk zir a nih ngai chuan Israel hnam, Juda, an la pian hma fe. Khawvel siam tirah khan Pathianin ni ruk ni a khawvel a siam zawh tukah ni sarihna Sabbath ni chawlhni hi a lo din daih tawh. Chu chu mihring tan a lo siam daih tawh nih chu. Genesis bung hnih chang hniah khan Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu ti zo va, ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a, a ti a. Tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a, a ti a ni. Heti lai hian Israel hnam an la awm lo, Adam leh Evi chi an la awm a ni. Amah Lal Isua mihringte siamtu ngei khan chawlhni hi mihring tana siam a ni tih a rawn puang a, Marka Bung hniah khan chang 27 ah mihring hi chawlhni tana siam a ni lo a, chawlhnia kha mihringte tan a din a nih thu a sawi a ni. Khatih lai khan Israel hnam an la awm lo. Chuvangin mihring kan nih chuan mihringte siamtu Pathian Jehovah hi kan Pathianah kan ngai a nih bawk si chuan Ka chawlh ni te serh ro tih hi kan serh mai tur a ni, Sabbath ni hi, ni sarih ni hi. A chhan chu Lal Isua'n, Mihring Fapa Lal Isua Krista amah a kha, chawlh ni chungah lam pawh hian Lal ka ni e a inti ngam a ni. Lei leh van lal ber a ni a, chawlh ni chungah lam pawh a lal a nih chu. Chu chu kan hriat a ngai. Mihring hmasa ber chu Adama a ni tih Korin bung 15 chang 45 ah kan hmu a. Chuvangin Adama tan khan Pathianin Sabbath a lo ruahman daih tawh. Chuan Adama tan chauh ni lovin mihring an tih hian human being, mihring reng reng a rawn kawk a ni heti laiah hian. Chuvang chuan Pathianin ni ruk chhungin khawvel a siam zo va, chutiang anga ni ruk chhung leka khawvel siam theitu Pathian a nih zia tar lan nan ni sarih ni chu a serh hrang a, a ti thianghlim bik a, mal a sawm a ni. Chu chu amah chibai buktu apiang ten chumi ni ah chuan siamtu Pathian a nih zia tar lan nan chibai an buk tur a ni. Kha kha Sabbath lo din chhan, a lo siam chhan chu a ni a. Mahse thenkhatin an ngai kawi a he Marka bung hnih thu hi chawlhni chu mihring tan a siam a ti a, kan tan a nih chuan kan duh leh kan ser anga kan duh leh kan bawh chhiang a pawi hleinem, kan duh duhin kan ti thei. Mihring hi chawlhni tan a siam kan ni hleinem ti zawngin an ngai kawi a ni. Mahse tan a siam tih reng reng a hi kan ngaihtuah ngun a ngai. Thil reng reng hi a nihna tur bik atan a siam a nih chuan khami a nihna tur tak atana va tih kha a hlawhtlinna chu a ni. Motor part te pawh duh duh lai a vuah ngawt chi a ni lo. A vuahna lai tur bik atana an siam a te ah kha Khata kan va vua ni lo kha chuan engine te pawh an nung dawn lo reng reng. Tehkhin nan lukhum hi eng atan a siam nge? Lukhum chu lu tan, lu a khum tur a ni, ti ru maw? A, lukhum chu lu tan ti a nia, kan duh duhin kan ti thei lo, kan ke ah vuang. An khup ah dang tih chi ni lo. Lukhum chu lu tan a nih chuan lu a dah kha a inhmeh ber. Koki a dah vung tur a ni lovang. Chutiang zelin pheikhawk te eng atan a siam nge? Ke atan a siam a ni. Ke tan pheikhawk an siam. Kha i pheikhawk hi tan ka pe che, i bun atan ka ti a, pheikhawk chu i ke a i bun atan ka pe che a ni. Umm ka tan a ti a nih te chuanin ka thu thu ni mai a, ka duh leh pheikhawk hi ka lu ah ka vuang a, ka beng ah ka vuang i ti ngai angem? Han ti mah teh thil a thlak tak a ni. Pathianin chawlhni hi a mam mite tan, a mihring siamte tan an chawlhna turin ni ruk chhung an thawk anga a ni sarih ni chu an chawlhna atan a pe a, siamtu chibai an bukna ni atan a pe a. A ka duh duhin ka ti thei lo tih ngawt a kha Pathian aia indah lalna a kawk daih a ni. Pathian zah lohna a kawk daih a ni. Chu chu kan hriat chian a ngai em em a ni. Tin, chutiang khawpa chawlhni a chian ziak an hriat hnuah pawh mi thenkhat chuan, Ah, chawlhni te chu mihring tan a tih kha, khati laia mihring a tih kha chu Juda te ania. Keini midang Gentile uicho te mihring min ti ve hleinem. Foiniki hmeichhe hnenah pawh fate chhang laksak a, ui hnena paih chu mawi lo tih a tih mai kha. Gentile chu ui cho min ti alawm, an ti leh ta a ni. Khatiang zawng khan Sabbath chawlhni dik serh hreh vang hrim hrim hian an chhunga thlarau sual awm hian Siamtu Pathian chibai bukna dik ni dik serh ai chuan a dik lo a chawlh tir kha tum tlat si a. Tiang zawng khan chhuan lam an siam thin a, ui kan ni an ti thin. Khaw pakhatah chutiang kan sawi ho na chuan an ti a, E, ui in nih chuan Sabbath in ser a tul ve miah lo. Keini chu ui kan ni lo a, mihring kan nia. Mihring satliah mai pawh kan ni lo a, Pathian fa kan ni tawh a. Ngaitu pa min hmangaih chu va nasa em, Pathian fate min vuah tak hi min ti. Chuvang chuan Pathian fate tan, Pathian mite tan chawlhni Sabbath ni hi ser tura pek kan ni. Ui tan a ni lo, ka ti a ni. Ui in nih chuan Thupuan bung 22 chang 15 engtin nge sawi? Jerusalem pawnah ṭah leh hathialna hmunah, pawnah chuan uite, dawithiam te, inngaihching te, tualthat te, milem bia te, dawt ngaina leh dawt hmang apiang te chuan awm a ti mai ni. Ui in nih chuan Sabbath ser a ṭul lo ve, mahse ui in nih chuan in chan tur chu Jerusalem pawnah Ṭah leh hathialna hmunah a ni dawn tih inhriat a ngai ka ti a ni. Chuvangin heng thute hi ngun taka kan ngaihtuah a ngai. Lal Isua hi ui chhandam turin lo kal lo a, mihringte chhandam turin lo kal a ni. Keini Gentile ui cho tan a ni ve lo, Juda tan bik liau liau a ni. Kan tan a sawi ve lo, Israel-te tan alawm a sawi. An la ti ta ṭal ṭhin a. Khatianga kan ngai dawn a nih chuan Bible-a Pathian thu reng reng a hi Mizo tana ziak pakhat mah awm ve hlei nem. Taha an khawpui tana ziak te awm reng reng lo. Aizawl tana ziak pawh awm reng reng lo. Israel te hnenah a ziah vek a ni. Israel te tana a puan vek a ni kan ti thei ang khati a nih chuan. Amaherawhchu Bible chuan John-a bungthum chang 60 Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh ring apiang an boral lo va, chatuan a nunna a nei zawk nan a ti a. Tu pawh a ti. A khang te chu tu pawh a ti alawm tih khan kan ṭan chhan dawn a nih chuan chawlhni chungchangah pawh hian tu pawh a ti ve tlat. Israel te chauh a ti reng reng lo. Chu chu i lo en teh ang aw. Exodus bung 31 chang 14 ah khan, Chuvangin chawlhni hi in serh tur a ni, chu chu in tan ni thianghlim a ni si a, tu pawh ti bawlhhlawh piang chu tihhlum ngei ngei tur a ni ti. Chu tu pawh ah hian Israel te chauh a kawk lo. Keini pawh min kawk vek a ni. Pathian khawvel a hmangaih em em a, fapa mal neih chhun a pe. Amah chu tu pawh a ring apiang a tih te khan Israel te hnena sawi ni mah se, Israel te tan chauh a ni lo. Tu pawh a tihah khan kan tel ve tlat. Kan rin chuan chhandam kan ni ve dawn tho. Chutiang bawkin tu pawh Sabbath ni bawhchhia piang hi Pathianin a la ti boral dawn. Uire reng a kar tin uire sim chuang lo te vanram an kal thei lo tur ang tho hi a ni ve dawn tlat. Kar tina Pathian dan bawhchhia ruk ru reng te sim si lo chu an boral dawn a, tu pawh chawlhni bawhchhia apiang chu tihlum ngei ngei tur a ti ve tlat mai a ni. Chuvangin unau duh tak teu, Israel te hnenah chauh a sawi lawm, kan hnena sawi ni hleinem tih hi tanfung dik lo hul hual a ni. Israel te tan liau liau a ni han tih te hi Bible hian a awm reng reng lo. Serhtan te tan chauh a ni tih te hi Bible a awm reng reng lo, phuah chawp a ni. Unau pa Rohmilin a tawngkam hi ama rawn phuah mai mai a ni. Bible ah han zawng teh u, serhtan te tan chauh Sabbath serh tur, Israel te tan chauh Sabbath serh tur tih ziak hi pakhat mah a lo awm lo. Tin, Israel te hnena a sawi a kha, Pathian thu a kha, Israel te Pathian ringtu leh tawmtu te chuan kan tan a ni tih kan pawm ngei ngei tur a ni. Ram dang mi pawh chawlhni bawhchhe lo tur leh ka thupek te zawmtu apiang te hnenah kum khaw hming tih boral tawh lo tur ka pe dawn, ka tlang thianghlimah ka hruai dawn a ti ngat a ni. Tichuan, Pathian thu a hi Lal Isuan a lo kal lehna tur thu te leh a a lo kal en a hnaih tawh zia chhinchhiahna chungchang te pawh kha Juda te hnenah, a zirtir te hnenah a puan ni mah sela, in hnena ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni, in ring rengin awm ro, a ti hmiah mai ni. Marka bung 13 chang 37 ah khan khata zirtir te hnena sawi kha mi zawng zawng hnena sawi ni tlat, a lo kal leh chungchang thu te pawh. Chuvangin Pathian thu hi Abrahama thlah Israel te hnenah puan hmasak a ni a, chu mi hnuah Zentail te hnenah puan a ni leh mai a ni, a inang vek a ni. Nangni Zentail zawng zawng te u a mite nen lawm rawh u, a ti leh a. Tin, nangni Zentail zawng zawng te u Lalpa chu fak rawh u, mi zawng zawng pawhin amah fak rawh se, a ti leh a, Rawmbung 15 chang sawm, 11 ah khan. Tin, Rawmbung sawm chang 12 ah Juda leh Greek mite chu engah mah an danglam chuang si lo va. Lalpa pakhat an za chunga Lalpa a ni a lamtu apiang chungah chuan thatna ngah si thin a, tiin Pathian thuin chiang takin min lo hrilh a ni. Rom bung thum chang 24 lo en ta ila. Pathian chu Juda te Pathian chauh em ni? Jentail te Pathian pawh ni ve lo em ni? A ti. A chhanna chuan, Ni ve e. Serhtan te chuan rin avanga thiam chantirtu tur leh Serhtan loh te chu an rin a zar a thiam chantirtu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Zentail te Pathian pawh ni veng chu a ti a nih chu. Keini Zentail Juda ni lo zawng zawng hi khawvel ami hi Zentail tia ko an nia. Zentail te Pathian pawh ni ve tlat kan Pathian a hi Juda te Pathian chauh a lo ni reng reng lo. Chuvangin Israel te Pathian Jehova lo hi Pathian nung biak tlak Pathian dik khawvel an awm lo a. Anni chu khawvel zawng zawng Pathian an ti ang tiin Isai bung 54 chang nga kan hmu a. Chuvang chuan Israel te Pathian chu kan Pathian a nih ve si chuan Israel te Pathian in ka chawlh ni te in serh tur a ni tia Israel te hnen a sawi a kha kan tan pawh a ni tih hi kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Chu chu hre loin sang tam takin vawiinah hian thusawm pek zinga palina hre hauh loin kan sual vang ni loin kan lo bawh chhe ngar ngar a chawlhkar tinin a dik lo zawk hi Setanan min lo serh tir tlat mai a ni. Tin, Lalpan zawlnei sai hmangin ram dang mite pawh chawlhni bawh chhe lo va serh thintu leh ka thuthlung pawm tlat apiang Lalpa rawngbawltu leh Lalpa hming ngaina tur leh A chhiahhlawhah te awm tura Lalpa zawm apiang te chu anni ngei chu ka tlang thianghlimah chuan ka hruai ang a, ka tawngtaina ka ti thianghlim ang, a ti. Ram dang mite pawh chawlhni hi Pathian ringtu apiang, Lalpa rawn zawmtu apiang chuan he Sabbath ni an serh tur a ni. Tichuan, a tlang thianghlimah min la hruai dawn. Chu chu Jerusalem thar sawina a ni. Chuvang chuan Chawlhni Sabbath te, Pathian dan sawm te hi Israel te tan chauh, Juda te tan chauh tih hi Bible a lo awm reng reng lo a. Mihring tan a tih bakah Lalpa zawmtu apiang te tan, Lalpa ringtu apiang te tan a lo ni tih hi Evan Rohmingliana pawh hian tun atang chuan lo hrethiam tawh se. A dik lohna khan an sawi ta bawk a, ani pawhin a lo zawm ve tawh turah ngai ila. Uicho la intih tlat kha a chi tawh lo vang. Ngaitu pai min hmangin chuan a sawi em, Pathian fate min vuah tak hi a tih kha. Bible ah chu chu kan chanvo a ni. Efesi bung hnih chang 14 tang kan chhiar chuan mi thianghlim te nen chuan tual khat leh Pathian chhungte kan lo ni vek tawh a ni tih min hrilh a ni. Chuvangin Israel te kan lo ni ve ta. Hmangaih ngai lo hi chu hmangaih ka ti ang. Ka mite an ni ngai lo tihna hmun ngaih Pathian nung fate Israel tih a vuain an awm zawk dawn a tih chu a taka changtu kan lo nih tak avang hian Hebrai bungli changkuaina Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna la awm ta zel a ni. A la awm chhunzawm reng a ni. There still remains a Sabbath rest for God's people a tih ang khan Pathian mi kan nih chuan chawlhni hi a la pangngai reng a ni. Tin, Thuriltu bung 12 chang 13 ah, Heng thu zawng zawng khaikhawm ni lo ngaithla teng Pathian ṭila thupek te vawng rawh. Hei hi Israel te tan a ni a ti lo. Mihring zawng zawng tih tur a ni a ti hmiah mai ni. Mihring zawng zawng tih tur chu ni mai. A van chiang em tiro maw? Israel te Pathian, Jehovah hi kan Pathian a ni tih kan ring ve nih chuan a dan thupek te kan zawm vek tur a ni tih hi kan hriat a tha. Leviticus bung 24 chang 22 ah, Ram dang mite tan leh he rama mi reng reng te tan dan hmun khat in nei tur a ni. Kei hi Lalpa in Pathian ka nih hi in ti tur a ni, a ti a ni. Ram dang mite tan leh he rama mi reng te tan dan hmun khat a awm tur a ni. Zentail te chu heti hian zawm sela, Israel te chuan hei hi zawm rawh se. Zentail te chuan Sunday serh sela, Israel chuan Sabbath serh rawh se tih lam a sawi lo. Dan hmun khat an nei tur a ni ti tawp mai a ni. Numbers bungkua chang 14 ah, Tin hnam dang mi in hnena awmin Lalpa tana kalhlen kut a tel ve an duh chuan kalhlen kut a tih tur ruat leh a dan angin an ti tur a ni. He rama mi reng reng leh hnam dang mite tan dan ang khat in nei tur a ni, a ti leh chat bawk a ni. Chuvang chuan Israel te tan leh ram dang mite tan dan hran Lalpan a siam lo. Pathian hi pakhat chauh a nih avangin chu Pathian chibai kan buk dan tura chu a inang vek a ni. Amaherawh chu hlimthla rawngbawlna dan kan sawi kha chu a ngai tawh lo kan ti a nih kha. Serh tan tih ang chi te, kut ni te, kut thla thar te, kut chawlh ni te leh kut ei leh in reng reng kha chu a ngai tawh lo. Chuvangin India khua leh tui ni lo ram dang mi daih China, Japan, Thailand kan tih te khi chuan India dan anmahni rama an lo zawm ve kher a tul lo maithei a ni. Amaherawh chu India khua leh tui ni tura an rawn pem lut tawh a nih erawh chuan India khua leh tui an nih tawh chuan India dan an zawm ve ngai tlat. Chutiang bawkin keini pawh tunah chuan mikhual mai kan ni tawh lo a, Israel khua leh tui nen Mi hrang kan ni tawh lo a, tual khat leh Pathian chhungte kan lo ni tak si chuan Israel te tana dan a pek apiang kha kan zawm tur a ni ve tho tho. Thusawm pek kan tih kha bik takin Mosia hlimthla rawngbawlna dan ni lovin Pathian dan bu a inthawina dan ser leh sang dan ni lovin thusawm pek a hi Israel te ang thoin kan zawm ve tur a ni tih kan hriat a ngai a ni. Hei hi lo hre chiang ilangin a tha nge. A chiang thawkhat hle in ka hria ka ti. Hei hi awi duh tan chuan awina tham chu a ni. Pathian hi Israel te chauh chhandam turin a lo kal lo va. Pathian hian Juda te chauh chhandam hi a tum ngai reng reng lo. Khawvel siam tirh phat atang khan Abrahama hnena thu rawn sawi pawh khan I thlah chuan khawvela hnam tin an la thaw veng dawn tih kha a ni tlat. Israel te kha chanchin tha puang darh turin Lalpan a ko hmasa mai a ni zawk a ni. Chuvangin Pa in Fapa chu khawvel chhandamtu a awm turin a rawn tir tih kan hmu tawh kan hriat tir a ni. Tiin Johana thawnkhat bungli chang 14 ah kan hmu a. Chanchin tha Johana bungli chang li ah khan he mi hi khawvel chhandamtu a ni ngei tih kan hre ta a ti bawk. Juda te chhandamtu a ni lo. Israel te chauh chhandamtu a ni lo. A ringtu apiang te chhandamtu a ni. A va han chiang tak em! Chuan Israel te Pathian kan tawmpui tawh chuan, Israel te khua leh tui, van khua leh tui kan lo nih tawh si chuan, heng Sabbath te hi kan serh ngei ngei tur a ni, tih hi lo ni zawk a ni. A dang leh chuan tlem han sawi leh ta ila, ram dang mi hi tute nge tih chungchangah khan Evan Rohmingliana khan a thusawiah khan ram dang mi heti hi khawvel ram dang sawina ni lovin Israel rama cheng bik te chauh sawina a ni angin a rawn sawi a, a thusawi i lo ngaithla teh ang le. Ram dang mi tih hi Israel rama awm lo ram dang mi sawina a ni lo va, Israel ram chhunga awm, Israel inchhunga cheng, foreigner, tih a ni. Mahni ramah tumah foreigner kan ni ngai lo. Passport nena kan zin chhan chu foreigner foreigner kan nih vanga zin kan ni thin a. Israel ram chhunga Israel inchhunga cheng ho kha. Foreigner an ni. Kha ram pawna mi hi foreigner an ni lo, Israel ram chhunga mi chauh foreigner an ni, a ti tlat mai. He thilai hian tlemin a hriatna, a ngaihtuahna a hmang zim deuh em aw ka ti a. Ram dang mi tih hi Israel rama lo Israel rama awm lo ram dang mi sawina ni lova Israel ram chhunga awm Israel in chhunga awm te chauh foreigner tih an ni a, mahni ramah tumah foreigner kan ni ngai lo tiin a sawi a ni. In ngaithla zo chiah te ru maw? A hriat sual chu hei hi a ni. Israel ni lo zawng zawng khu, Israel rama piang seilian, Israel khua leh tui ni lo zawng zawng khu, America, Canada, Australia, England, a Japan, China, Russia zawng zawng, India te kan zavai hian Israel mite tan ram dang mi kan ni reng. An an rama zu zin kher a ngai lo. Kan zin hma pawn ram dang mi kan ni reng. Evan Rohmingliana pawh Tahana thut reng lai khian Israel tan ram dang mi a ni reng. Chu chu hriat a ngai. Israel rama a zu zin vang chauh a ram dang mi a ni lo. Ama tawngkam ngei ah khan passport hmanga visa hmanga kan zuk zin na chhan chu ram dang mi kan nih vang a ni. A ti leh tlat, amah leh mah a inhnial a ni. Thu hi a sawi A sawi a, amah leh mah hi a inhnial leh kho kho thin. Chu chu a inhre lo tlat thin a. Israel ram chhunga Israel in chhunga cheng ho chauh khu foreigner an ni reng reng lo a. Ram dang mi han tih ah hian Israel ram ni lo zawng zawng khawvel sawrkhar dang zawng zawng hi Israel tan ram dang mi an ni vek a ni tih kha kan hriat a tha a. Chumi ni avang chauh chuan Israel rama kan zin dawnin ram dang mi kan nih avangin passport visa nen lo kan lut thiang lo, kan lut thei lo. Chu chu kan hriat a tha a. India ram chhunga China mite, Indonesian te an rawn luh khan an rawn luh vang chauh ram dang mi an ni lo a. Ram dang mi an nih avangin visa nen an rawn lut a ni zawk a ni tih kha kan hriat a tha a. Chuvangin khawvel zawng zawngah kala ram tinah chanchin tha hril turin Lal Isuan zirtirte a tir chhuak a ni a. Ram dang mi zawng zawng te tan pawh a chanchin an la hriat loh miten an hmu ang tih ziak ang khan Ram tina mite hnenah chanchin tha hi hrilh tur a ni a, Sabbath ni pawh hi ram dang mite tan pawh a ni, a ti tlat a ni. Chu chu passport nena kan zin chhan fo chu foreigner kan nih vang zin kan ni tia amah leh amah a invaw thlu thin a hi. Tunah pawh ama thusawi ngei lo ngaithla ila. Passport nena kan zin chhan chu foreigner foreigner kan nih vanga zin kan ni thin a. Kha, kha kha ni. Ama thusawi leh ama thusawi hi a inhnial thin. Chuvangin ram dang mi pawh a tih hian Israel ram chhunga ram dang zin te chauh ni lovin khawvel zawng zawng Israel khua leh tui ni lo, Israel ram chhunga mi ni lo, khawvel ram dang zawng zawng pawhin Lal Isua hi an ring ve tur a ni a. Chhandamna hi mi zawng zawng tan a ni tlat a ni tih hi kan hriat a tha a ni. Awle, Sabbath serh turin Israel rama zu pem kher a ngai lo a, mahni awm hmun atangin kan serh thei vek a ni. Leviticus bung 23 chang thumah kan hmu ang khanin, Kan awmna apiangah Friday ni tlak atanga Saturday ni tlak inkar chhung zawng kha Sabbath ni kha a ni a, in awmna apiangah in serh tur a ni a ti mai ni. Chuvangin Sabbath serh turin Juda ram zu kal kher a ngai lo a, America kal kher pawh a ngai lo a, mahni awmna theuhah kan serh mai tur a ni. Awle tawp lam lo hnaih ta ila, a chiang thawk atin ka hria kha kha chu. Isua khan dan a bawhchhia em tih chungchang hi kan sawi ho leh lawk ang. Evan Rohmingliana hian Isua khan dan a bawhchhia a, Sabbath bawhchhetu hmasa ber a ni tih te a rawn sawi a. Ama tawng ngei lo ngaithla phawt teng aw. Chuvangin Isua kha dan bawhchhia a ni. Tunlai thenkhatin Sabbath serh lo dan bawhchhia an tih fo hi Isua'n a bawhchhe hmasa ber. A bawhchhiat avangin an kheng bet a ni. Tikhan huai takin Isua hian dan a bawhchhia. Chuvangin dan a bawhchhiat avangin Kraws an kheng bet an ti leh nghal a, a rap hlak khawp mai. Mathai bunga chang 88 sawmpakua te tia kha kha chu sawi sual a ni ang a. Mathai bunga chang 88 sawmpakua ah kha chuan dan thu chhun han te tak te emaw boral thei loh thu Isuan a rawn sawi na a ni zawk a. Tuna rawn sawi kha chu a sawi sual palh liau liau ah ka ngai a, Sawna bunga chang 80 atang zawk a ni. Khatah khan Lal Isuan damlo a ti dam a, kha damlo a tih dam ni kha Tho lai awng phah la la keng kal rawh an tih khan Sabbath ni a ni, a dam nghal a ni kan hmu a ni. Kha kha Juda Sabbath pui thu em em ho khan Isua Krista kha Sabbath bawhchhian ngai tlat mai a ni. Bible a Pathianin Sabbath serh dan Isai bung 58 a sawi bak bak a kha Farisai Juda ho kan tih te khan Sabbath serh dan chip chiar lutuk mai, khir khan em em mai an lo siam chawp teuh mai a. Chawlhni a hnim hring chunga kal loh tur tih te, chawlhniin theipui rah ro ai rit chawi loh tur tih te, chawlhni a ar tui chuan ei loh tur tih te, hriau beng nei reng reng, hriau hrui nei reng reng chu pen thum aia tam kalpui loh tur tih te, hnim hring chunga kal loh tur, a dan an siam chawp vak vak a, chawlhni chuan dam lo tih dam awi lo. Chawlhni chuan awng phah pawh zial awi loh tam deuh mai khan lo siam chawp a ni. Kha mi an siam chawp dan, thurochhiah dan hmang khan Lal Isua an rawn teh a, chawlhni bawhchhiah an puh a ni. Aw, chu mai ni lovin Pathian kha ka pa a ti tlat. Pathian ama pa vu avangin leh Pathian a sawi chhia a sawi chhiat avangin an ti bawk a. Pathian sawi chhia leh Sabbath sawi chhia ah khanin an puh a ni, Farisai te khan. Mahse an puhna hi a dik miah lo a ni. Lal Isuan vawikhat mah Sabbath ni a bawh chhe lo va, vawikhat mah Pathian a sawi chhe bawk lo. Isua hotuten Lal Isua an huat em avang khan a chunga hlei an len theihna turin dan bawhchhia an puh lui mai mai a ni. An puhna kha tling miah lo. Pilata ngei pawn an dawt an hekna tinreng kha a sualna pakhat mah ka hmu lo a ti tlat mai a ni. Tin, u unau Paro Hmingliana hian Isua lawm lotute, Isua hawtute, Farisai ten Lal Isua an puhna lamah khan a tang ve ta mai hi a lainat awm ka ti a. Lal Isua Pathian a nih ring lotuten Pathian sawichhia an puh a, Sabbath bawhchhia an puh a, dan bawhchhia an puh a, an sawi sa ta kha a nia. Kha mite lamah khan Evan Rohmingliana hi a rawn tang ve tlat mai hi a lainat awm khawp mai. Lal Isua Krista khan dan a bawhchhia a, Pathian a sawi chhiat avang leh chawlhni a bawhchhiat avangin Kraws ah an kheng bet te rawn ti ve ta mai mai. Bible nen a inkalh tlat a ni. Lal Isua khan Pathian dan lo bawhchhia ni se, a bawhchhia tin a ni loin ni se ti zawngin sawi ta ila. Mihring te tlan turin a qualified lo. Dan a bawhchhia nih chuan misual a ni tihna a ni ang, amah pawh tlan ngai a ni ve dawn tlat. Amah pawh chhandam ngai a ni ve dawn tlat. Sual a nih ve si chuan. Mahse kan Pathian thu chuan Lal Isua Krista kha kawng tin reng a thlemna tawk tawh, sual erawh chu sual lo a nih thu min hrilh a. A kah dawt leh ngam thlemna reng reng a awm lo a ni tih min hrilh a. Chuti laia Lal Isua kha sual a ni. A sual vangin Kraws an kheng bet an ti ve ngam ta mai hi. Pathian thuhriltu tan chuan hei hi sawi ngam chi a ni lo, a rapthlak lutuk a ni. Bible-ah chuan engtinge kan hmuh kha? A Isai bung 53 ah khan ani chu kan bawhchhiatna te vangin hliamin a awm a, kan khawlohna te vanga vuak thitlin an awm a ti. Chuvang chuan Lal Isua Krista hi sual nei lo a nia, ama sual vanga thi ni loin keimahni sual vangin a thi ni zawk. Hallelujah Amen. I lo chhiar ang aw. Petera thawn khat bung hnih chang 21 hi hniah khan Krista pawh khan a tuar sak cheu vangin hetiang ti turin ko in nia sin. A hniah ka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah cheu kha. Ani chuan thil reng a ti sual lova, a ka ngam thlemna awm hek lo a ti. Thil pakhat mah a ti sual lo tih hi Bible in record dan chu a ni. Hebrai bung ni chang 15 Puithiam lal ber kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinreng a thlem a tawk tawh, sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk, a ti. Hei Pathian thu dik tak chu a ni. Lal Isua kha sual pakhat mah nei lo, dan bawhchhiatna pakhat mah nei lo a ni. Isai bung 53 changa chhiar nawn leng aw. Nimahsela ni chu kan bawhchhiatna te vangin hliamin a awm a, kan khawlohna te vangin vuak thitlinin a awm a, a ti. Evan Rohmingliana kha chuan ama sual vangin Isua khan kheng bet a ti. Ama sual kha thihpui tur sual pakhat mah nei lo. Hetiang ang thuril tu rapthlak, thuril tu der hi a thu hi ngaihthlak tlak a ni lo tih hi thian te u vawiinah hian kan hriat ka duh a. Amah ngei pawhin hemi a sawi hi chu a ti lu deuh a intih ka ring. A sawi sual palh a nih loh chuan a sim ngei ngei a ngai. A sawi sual palh pawh ni se a sim a ngai tho tho. Rawmbung li chang 25, Chu Isua chu kan sual avangin man tirin a awm a, a ti. Ama sual vanga man tir a ni reng reng lo. Ama sual vanga man a ni reng reng lo. Kan sual vang a ni. Korin bung 15 chang thumah, Krista chu Pathian lehkha thu ang zel a, kan sual te avanga a thi a, a ti. Ama sual vanga a thih thu hi Bible-ah tlar khat mah awm lo reng reng. Hetiang anga rawn sawi ngam mai hi a rapthlak ka ti ngawt mai. Pathian thuriltu tha takah min an la ngai fo a nih phei chuan a pawi hle dawn a ni. Evan Rohmingliana hian a ngaihdanin chiang takin dawt a sawi a. Sabbath sawichhiat a tum lutuk vang te, thusawm pek a do dan lutuk avang tein Lal Isua Krista kha misualah a puh ve ta mai a. Sual reng reng hre lo a ni. Keimahni avangin sual anga puh a ni mai chauh zawk. Kan sual vangin a thi a ni zawk tih hi chanchin tha in min hrilh dan chu a ni. Pathian thun min hrilh dan chu a ni. Chuvangin Evan Rohmingliana thusawi hi a sawi tam poh leh hian dawt a tam a. Pathian thu kalh tak tak hi tam em em a ni. Chaw tur phul a hlauhawm kan tih ang khan Thu dik hrulah thu dik lo rapthlak deuh deuh a rawn pawlh thin a ni. Ama tawng ngei lo ngaithla leh ang. Farisai te khan Isua kha dan bawhchhia, Sabbath serh lo an ti a. Tum hnih meuh chawlhnia thiante buh zut tura an kal tum khan a ni a. Chawlhnia buh hmunah zirtir te an va kal a, Enga tinge Sabbath in bawh chhiat? tiin kan Lalpa kha an chhuah chhal a Farisai ten. Ama ngaihdan hian a belh leh zaih thin a ni. Tum hnih meuh A thiante buh zut tura an kal tum khan a ni a, te an ti a. Buh zut turin Lal Isua hi a feh reng reng lo aw. Lal Isua hi buh zut tura feh ang lekah lo a kal angah te a ngai ta mai mai. Farisai te nen, a zirtir te nen, Israel ram chu hei kan zuk a la, khawpui a kan han len dawn pawn buh hmun te kan kal tlang ve ngai a. Farisai te leh a zirtir te nen Lal Isua kha Chawlhnia buh hmunah an kal tlang a ni tih kan hria. Mathai bung 12 ah khan kan hmu a. Khati lai khan Farisai ten Lal Isua kha chawlhni bawhchhia an puh lo va, a zirtir ten buh an lo thliak a, buh vui an lo nuai fai a, an rilṭam khan an lo ei ta mai a ni. Chu chu an han hmuh khan Ente i zirtir ten chawlhnia tih thiang lo an ti. Buh an thliak a ni, an ei a ni tih khan an rawn hek zawk a ni. Chuan Bible lo ang hret zel hian a duh ang zawng hian a han sawi ta duah thin a, a han herh kawi ta thin a, Pathian thu hretlem chuan a ni emaw an lo ti ve zel si, a pawi em em a ni. Chuvangin Mathai bung 12 chang khatah lo en ang aw. Chumi lai chuan Isua chu chawlhni a buh hmunah te kal tlang a, a zirtir chu a ril an ril a ṭam a, buh vui te chu an thliak a an ei ta. Tin, Farisai ten chu chu an hmuhin a hnenah, Enteh i zirtir ten chawlhni an tih thiang lo chu an tih hi, an ti a. Chu mai chu ni. Farisai ten Isua kha chawlhni bawhchhi an ti. Farisai ten buh hmun an kal thu ah khan chawlhni bawhchhi an ngai lo. Anmahni pawh chawlhni an kal ve. A chhan chu Pathian dan bu ah khan Deuteronomy bung bung 23 chang 24 ah i then in thenawm buh ding lai hmunah in kalin a vui chu in thliak thei a, amaherawh chu in thenawm buh ding laiah chuan favah in ruai tur a ni lo tih dan a lo awm a. Buh ding lai hmun a kal kha chawlhni bawhchhiatna a ni lo, Lal Isua khan a bawhchhe lo. Tin, buh vui thliah pawh phal a ni a Pathian dan bu ah. Chawlhni an la bawhchhe lo fo zirtir te pawhin. Favah ruai se chuan chawlhni an bawhchhiang hnathawk an ni tawh dawn. Chu zawk chu a ni. Isua leh zirtir te hi Pathian dan leh Mosia dan bu bawhchhe lo tawk zelin an che ni tih kan hre tur a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi a hre chiang lo thin a, a thawi hian a sawi thin a, a hrul ah dik lo deuh hian a rawn sawi thin a pawi em em a ni. Chuvangin tun tumah hian heti chin hi kan duh tawk rih ang a, he zirtirna dik lo a rawn sawi tam tak kan la chhan hman lo awm a, chu chu part two na kan rawn chhang leh dawn a ni. Kan thusawi ngaithlatu piang te Lalpan in thinlung te lo tih var sak theuh cheu rawh se. Amen.